August ni sari sang ni somni paruk zir top ni ani a Bahzar thlir tu te chibai ule Iran chuan an ram then Gulf ramte chu na taka warning pe in US President Donald Trump chu Iran a beina ti topa Indona top theina na inbiak na nei turan nor chu thei lo chuan na taka beya anwawa Gulf ramte energy mun le man ruate an oil field le refinery te electric pack chu na mun te an tui ti thiang hlim na mun te le inkal po na kong te beyan ni tur thu an soya US thian rab ramte chu an thil hlun ya piang be sakan ni ang ti an soya ni Reuters in niminan tarlan dan chuan July ni somni pariata President Taman Iran energy len hun poimo te be sakatum thuwa sei hnuwa Iran chuan in biak na palai te hne na hetiang thu hi an soita a Iran official pahni te chuan hemi chungchanga hian Iran Foreign Minister Abbas Araghchi chuan Saudi Arabia Turkey le Qatar official te ba ka Pakistan sipailal Asim Munir te chu bia in Gulf ramte vauna thu hi lo seidar turin a hril anti Araghchi chuan Gulf biala US thopui ramte chu US nenan in lei chi na thra chu hmang tangkaya US min turin a hriat tira Trama hian Iran laka chet tho to lo turan min thei lo chuan athung rulnan Gulf biala US mun le man ruwa mai ba ka US thurwal puiram te mun poimo abitum don ti a hriat tirani Araghchi chuan phubala turin kanin peirenga mase in biak na hmanga soifel hi helai bial boina zual zel lo nan le chianna na sa zo ka thlen lo nan thaber atia heti lai hen Gulf ram ruai tu pakhat chuan Iran vauna hi ngai nep chi ani lo America hian Iran mun le man ro poimo ten bitum chuan Gulf ram energy mun tele thil poimo dangan bitum du nge yanga ti ni in Reuters chuan an talang hetianga Iran in Gulf ram te vauna khau tak le rum taka chuatak hian Iran ram boina ril zialan tir ni anga yani a an ram sum le pai din mun chiat to ema wangin Iran hi an chal chang tanani mai theya an vauna hi ngai nep chi ani hau lawang heti lai hian Saudi Crown Prince Mohammed bin Salman chuan President Trump bia in Iran laka sipai chakna mangri lo turin na ngena Qatar le Oman po in Trump hi Iran beito lo turin an nge ngal boka hei wang hian Trump hian na taka Iran be tum thuwa soipo thul le ni in soyani bok Iran hian kumsang ni le song pakwa khan Saudi Arabia Oil Company len Aramco mun chu be in an facility zat ve zet chu na thok thei lo khopin an ti chia hetiang hi Gulf ram te hian tok theian nia wangin Iran vauna hi an la thu tak hle ni in an soyani heti lai hian US President Donald Trump chuan tun hnaya US in ral thu amatla chham tan anga soi om chu changin US chuan ral thu aman langa tok thu a soya chuti rual chuan hetianga US sipai chung ko thu sei chuak tu te chu man chuakin tanina hun rei tak khung an ni ang ti a soi Puantong in US commander te chuan US sipai ten ral thuam poimo bi kan tlak cham tran thu le abik takin air defense interceptor an nei tlem to thu an soi chu US media ten an tar langani hemi chungchang hi so in President Trump hian Truth Social a post siama US chuan ral thuamanga toka heng an soi te phei hi chunga takani chu mai ba ka chuan tam tak siam bel mek ania mamong zelin US a phurlu zelani bok kanram chanchina tunlai anga defense company ten ral thuaman siam hnem le a siam na tur factory an din bel hnem lai hi ala om lawang hetianga sipai chung ko thil soi chuak tu te hi zon chuan nianga hun rei tak tan tir dan zona niang ati Center for Strategic and International Studies CSIS chuan Iran war hmak khan US hian that missile zali somnga pahnih le Patriot interceptor missile sang ni zani an nei an tia tuna hian that missile hi za somriat velzet an hmang to a Patriot interceptor missile pozat vevel an hmang to ni in an soi boka hetiang ani wang hian Gulf a US thopui ram te chuan Iran in drone le missile a beina laka an himlo mai ang ti an hlawani Iran le Oman chuan Strait of Hormuz a longlut le chuak chungchanga inrem na nein inrem na thuthlung duan lok po a hmor an bok tan mek ni in soyani Iran official te chuan he inrem na hian ram pahni ten khowela longkong poimo ber zingami Hormuz Strait en kol dun dan tura an lungoi na veve an duang chuak thei ni in an soya chuti lai chuan Oman nena inrem na pialama kalzel dan tur chu US in Iran tui puikam longchol hmunte dan zel dan in a hril don ni in an soyani Kanriat vekangin Iran hian kumin February ni somni pariata US le Israel in an beiron hnu khan
Strait of Hormuz alongkal tur te chuan kuta oman ni thu puangin a thei angangin an danga he strait paltlang man pon siama tun thlengin US point ti ngai na vak an la hrelawani heti la hian President Trump chuan Iran hian Hormuz Strait honani theina na inremna nei du tol hle ni in a soya Iran ram hroi tu te chuan Strait of Hormuz chungchanga US an belauti sain an thendom ram oman nen direct in an in biati an soi thunga Iran Foreign Ministry thupuang tu Ismail Baghai chuan ram pahnih te hian ram ri in semin Strait of Hormuz en kol dan turan duang meka hun rei lo te a thu cho in trom an siam thei tur thu a saya ram pahnih nan huam chin tur chungchanga po in remna om zela minti boy tu ram dang an omani lo chuan hun rei lo te a in remna hi pon chhuwa the ani to ang ati Baghai chuan oman ne na in remna ne wangin helai tuipui kong te hilong te ta na him ngal ngot don lova US si paite che dan chuan thui taka hril don ti sain US in Iran a dan cha mek na le Iran a vong na hi top ma chuan Strait of Hormuz himna tak tak hi chu bei sei the ani ri lawang atibok nimin khan Qatar UAE Saudi Arabia Pakistan le ram dang pali te chuan thu chho in trom siamin Gaza din thar le na US President Tamarua manna pom lo le ti thuan opa Israel an puwa sipai chakna manga Israel in Gaza be zel chuan har sat na rap thlak jok le politics thila siam that theilo khopa boina na sa thlen ngei don ni an hriat thu an sei ram pariat Qatar Jordan UAE Indonesia Pakistan Turkey Saudi Arabia le Egypt ram foreign minister te chuan mingziakin thu cho in trom an siama Israel in zangai na tel lova Gaza strip an beya damdo in le civil mi te mun poimon be thin ba ka nitin poisai lo nu naw than ni chu na takan dem thu an saya Israel chuan international law bo chia in sipai chakna mangin Gaza an be chun zom renga Gaza boina ti top na na ro man na siam comprehensive plan to end the Gaza conflict po an zom lo antia Israel hian in rem na kong zon tum lova Gaza strip a mishing torna rap thlak chu a ena sa thlen tir zelan du nian ngai thu an sayani ram pariat minister te hian Gaza chuan phalchin omlovin eitur le damdoi supply ani theina na malak ngalan phut thu le civil mi te hum him tura malak thuai te damdoi in le hrisel na lam man ruwa chet bel zel lo na tura malak te tranpuina hna thok tu te himna tura malak te chu na takin an phut ti an soibok hengram foreign minister te hian Gaza boina le Israel of West Bank boina chu boina hrang anga en turani lo thu le Israel in ram zau tuma malak na ve ni thu an saya hetiangan chen na hi Israel in UN resolution le international law enga man ngai lo zialan tirna ni thu an saya UN Security Council le khovel ram dang te chu Israel in dana zom theina na mala turin an phut thu an sei bokani nimin khan Bangladesh Election Commission chuan thu chhuwa siamin tun thlani som ni hian Bangladesh President thlanna nei ani tur thu an puang thamasa July ni som ni pali khan Bangladesh President Mohammed Sahabuddin chuan na hrisel na that lo chuan lamina ban thu a puanga Sahabuddin thak tu tur thlanna hi tun thlani som ni hian nei ani don thu Election Commission chuan an puang ani Bangladesh Election Commission Secretariat Senior Secretary Akhtar Ahmed chuan August ni som ni chonudar ni atanga tlai lamdar nga inkar chungin an ram parliament Jatiya Sangsad ta vote thlakani tur thu a puanga President chu tumte chon August ni som pathum chomma dar som le tlai dar li inkara Chief Election Commissioner hna nomination paper an thelu tanga August ni som paruga nomination paper endikin candidate te hi ni som pariat tlai dar di thleng anin hnuk dok thayang ti a puang bok Sahabuddin hi Prime Minister Nur chuatak Sheikh Hasina lamtang ania aban chana hian a hrisel na chuan lamna a Prime Minister Nilai Tariq Rahman le thopui te nen an thok ho theilo ni in sayani China ram court chuan nimin khan China ram Science Technology and Industry for National Defense a Deputy Head Lui Zhangjian Hua chu kumsom tang turina chung thu an rela President Xi Jinping a sarkar in China rama corruption dona campaign an nei meka sarkar official lian an hrem hunhun berani Zian Hua hian China sarkara napoi mo taka tho chung hian thamna poisa wan maktadoi somli pathum chuanga la ni in court thurela chuan tarlan ani a Dazuwa Intermediate People's Court chuan kumsom tang tura chung thuan rel ba ka a poisa kol mek chu sarkar sumboma chhun lu turani thu te
hemi kai hnoya hlok na lo nei to te po chui chuam man sak vek turani thu te an ta lang bokani kot chuan zang chu thu buai na ken tel hrem na tur ai ne pe kani thu le athil ti sual phalawa in puna wangte ahma la hriat lo athil ti sual dang po kot ma puna wangin hremna nep jok pe kani thu an sei bokani President Jinping an hnuaya anti-graft campaign a hian sipai officer senior zachuang hreman ni to a heng zinga hian General Puitling Som Pathum le Lieutenant General Som Pariat Baka Major General Som nga chuang an tel ni in CSIS chuan an ta langa Central Military Commission Vice Chairman General Guo Bojiang Pheichu kumsang ni Som Paruk Khan dam chung tang tura hremalo ni to a Defense Minister Hlui Pani Wai Feng He le Li Sangfu te po thiam lo chantir zinga an telani Nimin Khan Yemen ram helpol yan hu thi te chuan Yemen ram hadramau le mari biala sarkar sipai te kem chu missile manga bein sipai somthum man thia sompanga in hliam an tuar ni in Al Jazeera chuan an ta lang Huthi sipai thupuang tu ya hi sari chuan sarkar sipai te beinan hian drone le missile an hmang nia soin thi le hliam za chuang an ni thu apuanga Yemen sipai te chuan Huthi te hian sarkar sipai beinan chang len ni in an soi ve thunga Huthi te hian Al Jawf Governorate atangin marip ngarlam chu missile pariat mangin an beya nimin chotnulam dar ni vel khan hadramau ta Yemen sipai pol pathum te umna po be ni thu an soyani Yemen ramatual chung boina hi tunhnai kumli chung vel kha chu boruwa ka dai hle a US in Iran a beina kal zela wangin tunhnaya Huthi ho in Iran laman tran thu soin ral thu maron chelek le ta dewa pontongin Huthi ho hi Iran puyan ni a Yemen sarkar hi Saudi Arabia inan pui ve boka kumsang ni le sompalia tangkhan buai to in khovela civil war rap thak ber dia soi thei khopin anin beina na sa ni Bahzar lo thira wangin kan lo me